Mikawlh Dohranga leh a thlah pasaltha rorum te bung sarihna ziaktu Vincent Pachuau. Dokhara chuan, Chu, in lal chuan kan pasaltha te chet thawh lai chu a lo hmu vek tihna a ni maw? A han ti ve leh thung a. An mi man pa chuan, Engvanga khatiang a sawi kha nge a nih chu ka hre hauh lo. Tiin a lo chhang thuai a. Chutih lai tak chuan an lam pan thawm chu an hre ta. Inring tak chuan an lo nghak thap a. An rin loh lutukin Chhinga a rawn lang nawlh mai. Dokhara chuan, Eh, Chhinga, nang maw? Khawnge sat a? A lo ti thuai a. Chhinga chuan ha tih hriat tak hian, Nangmahni ko turin min rawn tir a ni, tih pah chuan a thaw nghal hlawi hlawi a. An bula kut phuar chunga awm ve a hmuh chuan, Hei tunge ni? an ti thuai a. Chalbuanga chuan an mi man pa te nena an intawn dan tlangpui leh an inthiar fihlim tak dan te chu tawi kim tak si hian an sawi zat zat a. Chhinga chuan, Min umtute kha inthawm hriat te ngei chu an ni ngei ang. A lo ti ve hmak bawk. Hmawngkawn khua pawh ral nawr turin an inring ru thup mai a, an pasal tha chin bih a kal te lo chu titi ah pawh an sawi meuh lo. Lal leh upa te pawhin an pasal tha tir chhuah tak te chanchin lo chu sawi tur an hre lo emawni chu tih mai turin titi dang an vawrh hlei thei meuh lo chu a ni. Dothanga takngial pawhin a pu kiangah chuan Kan pasal tha te chu ngaihtuah an na mang e. Ral nen an intawhchilh vaih chuan an tlem si a, a ti a ti ringawt tawh mai. Chutianga ral nawr tura an inkau thap lai chuan nikhat chu Bungthuam khua nia inchhal khual an thleng nawlh mai a. Lalralzika chuan a fanu te zawk Mona khua a ni bawk a, a lo ti tha hle a. Lalralzika chuan, Bungthuam atangin maw i lo kal a? Tunge i hming ni le? An ti a. Mikhual pa chuan, Aw ni e, ral ruma ka ni e Lalpa, tiin a chhang a. Lalnu Roluahpuii insum zo lo chuan, Thasiama te nupa an dam tha maw? tiin a lo zawt ve thuai a. Mikhual pa chu a meng hnual nghal raih mai. Roluahpuii chuan, Engtizia nge ni ta? Sawisual ka nei em ni? Inthiam loh hmel tak hian an ti leh a. Lalralzika chuan an mikhual pa mitmengah chuan thil inthup a awm tih a hrethiam nghal. Ruma, engmah zep lovin han sawi vek teh. Ka fanu chu a dam tha a maw? An ti a. Ral Ruma chu rawn hawi chhuakin, Lalpa, he ka thusawi tur avang hian thihna hial pawh ka chungah a thleng thei a ni a. Mahse thil dik lo chu thup a nih chuan a thuptu leh a ti dik lotu chu in ang reng an ni tiin ka pa in min zirtir thin avangin ka khual zinin i khua hi rawn tlawh kawi ka ni reng a ni. A han ti charh charh a, Lal inchhunga awm ho chuan Ralruma chu an thlir thap tawh mai. Ralruma chuan aw an thian leh te te a, Kan Lal fapa Thasiama chuan nupui dang hruai lutin Ziki a chhuahtir duh bawk si lova, Sal chhawr taka chhawrin an tinawm nah hle a. Ziki rilru na lutuk mittui tla ka hmuh fo avangin he thil dik lo hi zep reng chi ah ka ngai ta lova. A hminga pasal tha ni ve mah ila, mahni khawmawng hlimna tur mah ni se thil dik lo hi chu ka en liam mai thei lova ni. Kan hnung deuhah khan Ziki rilru pik lutuk chu ka inah a rawn tlu lut tawp mai a. Ka lo chhuah thleng kha chuan ka inah ka awm tir rih a. Lal fapa leh a hote hian an zawng ngeiin ka ring a. An lo hmuh chhuah tawh phei chuan a chan a chau viau ang. Lalpa, heng hi in rilru tihnat tuma sawi ka ni lova, thil nihna dik tak in hriat tha ka tih vang a ni. Khua a rawn lawi lut ula thu an lo zepin that an lo chhuah der mai thei a. Chuvangin thu dik tak hi hre hmasa ula ka duh vanga sawi ka ni. A han ti charh charh a. Lalralzika chuan, E khai, inthlahrung reng reng suh. Zawhna pakhat chiah. Chung thil chu in lal Thanghutan a hre ve lo nge? A khap lo. Thinrim insum tih hriat tak hian a han ti a. Ralruma chuan, Hria e. A hriat vanga i khua rawn pan hi ka ni. Hre lo se chu keimah pawhin lal fapa chu ka hmachhawn daih tawh ang. Mahse kan lal hian a hriatpui a, a khap tlat lo avangin a remruatna a ni zawk a mawni chu aw ka ti deuh. A ti leh takah chuan Ralzika chu a ding hluai a, a ngawi vang vang thung. Roluahpui lah engmah sawi thei lovin a inhnit hlawp hlawp ringawt a. Thanghniangi chuan a nu chu kuahin a hnem mawlh mawlh thung a. Dohranga chu chhuat bihin a thu ngawi ngar thung. A kut a hum ruh danah a thinrim hle tih hai rual a ni lo. Lalralzika chu hmuam da chhung vel a din ngawih vang vang hnu chuan Ralruma lam chuan a hawi a, Pasaltha, min lo hrethiam la. Ka fanu dinhmun chuan ka thinlung a tina tak zet a ni. Kan rawn chena deuh a nih pawhin min lo en liam ve mai turin ka ngen duh che a ni. A han ti a. Ralruma chuan, Lalpa, kei chu min veng thawng hauh suh u. Hetiang lal leh lal fapa kan nei hi kan van duai a ni. Pem chhuahsan daih te hi ka duh rum rum fo reng a ni. A tih leh hnu chuan ti hian an sawi zawm leh a. Thasiama nupui rawn hruai luh hi Pangpui lal fanu a ni a. Pangpui lal hi lal hausa zet mai a ni a. A ro thil itin hetiang hi ti an nih ngei pawh ka ring. A tih leh hnu chuan Upa Robuaia chuan, Pasaltha, A nih leh, Lalthanghuta chuan Rozik i rawn chhawm luh zawng zawng kha ngah mah a ngai lo tihna a ni maw? Lusei Lal fanu pasal nei zawng zawng zinga thuam chhawm keng hnem ber a ni hial awm e tih theih khawpin ro thil kan hum hnem tir kha ni si a. A han tih chuan Ralruma chuan, Kan lal leh a fapa hi zawng rosum an duh lutukna hian an mit a tidel nasa tawh a nih hi. Heng avang hian khaw nuam tak thin kha khaw hrehawm tak, hleih nei taka rorelna hmunah a chang zo ta a nih hi. A han ti chuai raih a, Dohranga chuan Pasaltha, engtikah nge inkhua chu pan lei tum? a lo ti daih thung a. Ralruma chuan, Ka sawi tur ka sawi zo tawh bawk a, ka kal leh vat a tul a ni. Ziki kha ka ngaihtuah deuh tlat. Kei ka awm loh chuan ka nupui ringawt chu ka ring zo mang tlat lo. A lo ti thuai a. Lalralzika chuan eng em a lo ti bik lovang chu maw? Zan khat tal te chu han hahchawl ve la mawle. I ruala ka pasal tha te rawn kal tur pawh an awm ngeiin ka ring. Kan khua hian buaina eng emaw kan tawh lai a ni a. Tawk lo ila chu keimah ngei hi rawn kal ka duh a nia. A han ti dap dap a. Ralruma pawh a ngawi zui vang vang mai. Upa Romanga chuan, Ni e, pasal tha. Zan khat te chu han hahdam ve la. I lo kalna hlat hmel si a, i chau lutuk ange. A rawn ti ve leh takah chuan Ralruma pawhin, Nia mawle, a ti ve ta nge nge a. Dokhara te pawhin an mi man ka atanga engkim an hriat takah chuan Satluaia pawh vat chu tha bera an hriat avang chuan An mi man chu engtia tih tur nge tih chu an buaina ber a ni ta. Chhinga chuan, Kan chhuah mai chuan kan tan hnawksakin a ka a ang ve thei tlat mai si a, han thah ngawt lah chu a dik teuh bawk si lo, a han ti char char a. Dokhara chuan, Eng pawh ni se phuar leh phawt mai teh u, a ti tak avang chuan Chhingvunga chuan nghet zet hian an phuar a. Dokhara bawk chuan, Zanriah bar khamah khua han nghak thim deuh ila, kan kal chhuak mai dawn nia. A han ti zawm leh zat a, zanriah tur te an han buaipui sat sat hnu chuan kar lovah an pei ta thuai a. Khua pawh tlai ruih tawh. Zanrian pei takah chuan an bar zui nghal sawk sawk a. An mi man erawh an pe ve hauh lo. Zanrian bar zawh chuan vaibel te zuin an han thu khawmuang leh rih a. Eng emaw chen an thut hnu chuan Chhinga chu puk atang chuan an chhuak a. Khua pawh lo thim chiang viau tawh. Pu ka luh leh pah chuan, Pasaltha, khua pawh thim chiang tawh e. A han ti lut lang lang a. Dokhara chuan, Chuti a nih chuan ani hi Indiar khan a mit han tuam sak ula, kan chhuak mai dawn nia. A lo ti thuai a. Hetia tih kher chhan hi an tawmna puk hi a awmna hre lo se a duh a ni. Chawngpui lal hi zilh hlek ngaia a hriat avangin chutiang hun a thlen hlauh taka tawmrukna atana an hmang duh leh ngei dawn a a hriat vang a ni. Chalbuanga chuan an mi man pa mit chu a diar a tuamin an phih tho nawlh a, puk pawn lam chu an pan zui ta. Thlaral lam tawh ni bawk a. A thim kher mai. Meichher han chhinna chi a ni bawk si lo. An inchhui leh khat khat thin. Kal chak a har viau ni tur a ni. Lenghawn ar khuan hun vel awmah pawh an la thleng thui lutuk tlat lo. Indap chawp a kal an ni bawk a, an rah tur hmu hlawm hek lo. An mi man pa mit tuam leh nghal chuan ko a dai pial a, thlang lamah chuan a lum ta chiam mai a. A ṭe thla vawn vawn a. A tawpah a ri dawp a, a ṭe ri pawh a tawp nghal hmak. Dokhara chuan, Tih theih dang a awm lo. A thawmah khan a thi tho tho dawn niin a lang a, i buaipui zui lo mai ang u, a ti hmiah mai a. A naute pawh chuan an pawmpui hle ni tur a ni. Tuman an hnial tlat lo. Thim thama an awm rei deuh hnu chuan tlem chuan an hmu fiah ve ta deuh a. Zanlai arkhuan hun awm velah chuan an inbeihna hmun kha an pel ve tawh a ni. Chhin khat pawh chhing lova kal ngat ngat an ni bawk a. Leilung a lan meuh chuan Satluaia te nen an inthenna pawh kha an pel fel tawh a ni. Hnuchhui a har lo bawk a, an kal sawt ta viau mai. Fereh san hun awm velah chuan kawrte pakhat thlengin Tukṭhuan tur te an han buatsaih zung zung a, tukṭhuan te an bar kham chuan rei pawh chawl lovin an kal zui leh ta a. Nileng an kal leh hnuah tlai lam ni suk chen vel a nih chuan khaw chuan turin Chalbuanga chu thingah lawnin khuan chuan vang vang a, hmuh erawh nei lem lo. Thing atanga a rawn chhuk leh hnu chuan an hmu zui lai bawk chu an zui leh nghal char char a. An chau ve deuh ta nge ni, an ke pen pawh a hma ang chuan a zang vah tawh lo tlat. Dokhara chuan a naute chu an chau ve deuh tawh tih a hria a. Dik tak chuan zan pawh mu hauh lova kal an ni bawk a. Amah ngei pawh a zuai ve raih tawh a ni. Dokhara chuan, Kan chawl rih dawn em ni? An tih lah chuan, Chawl lo ve a. Kan pasal tha hi thlahthlam rei lutuk chi a ni lo, a ti tlat bawk si. An kal ta zel a, lenglen hun awm velah chuan luite hnar kin rem zet an thleng ta a. Zanriah tur te an han buatsaih leh zung zung a. Zanrian bar zawh chuan vaibel pawh an zu peih meuh lo chu ni ber e. Lunghengin an thu ar ar hlawm a. An thut rei deuh takah chuan an mu thlu zui ta. Dokhara chuan mut sek pawh pawi a tih loh avang chuan Tumah kai tho duh lovin amah pawh thutna rem deuh laiah chuan thuin a chhing ve ta nghal zawk a. Khuan hmasa khuan hun awm velah chuan kai thotu awm ang maiin an harh rual thawt hi a ni ber mai a. An inthiam lo chu tumah han tawng chhuak pawh an awm lo. Ngawi reng chuan thim zingah an thiante lam chu an melh reng ringawt mai a ni. Dokhara chuan, Kan hahdam deuh tawng chu maw? Kalzai kan rel leh tawh mai dawn em niang? An tih chuan engmah sawi lo hian an ding rual nghal thawt a. Dokhara chuan meichher lian vak lo pakhat a chhit tir a, changel hna a hliah chungin an pen chhuak leh ta a. Leilung lan rual vel chuan ruam rai nuam zet mai thlengin Vaibel beng khat zuk chhung vel an chawlh zawk hnu chuan an kal zui leh nghal a. Mual hnih vel an kal liam tawh tihah chuan An hma lamah chuan thawm an hre ta tlat. Thawm dim leh fimkhur tak chuan an thawm hriatna lam chu an pan hnai ve zel a. Mau tluk nga awm vel an kal hnu chuan aw zawi tak hian, Khara! rawn ti sap thawm chu an hre ta. An hawi rual nghal thawt. An chhak pik kar atang chuan hawi zak zak chung hian sat luai a a rawn chhuak hlawl mai. Chhinga chuan, Ku sat a maw? a lo ti nghal hu a. Sat Luaia chuan tawng zawi tur chuan zai zirin a rawn hrilh nghal vat a, an hma lam chu a kawk zauh zauh bawk. Sat Luaia a rawn thlen thlak chuan tlem an han hnung tawlh leh rih a, an thawm an hre pha tawh lo tura an ngaih awm vel an thlen chuan Sat Luaia chuan a thil hmuh leh hriat te chu a hrilh zung zung a. Chalbawnga chuan, Kan phil zeuh zeuh mai dawn em ni? A rawn tih chuan an melh thap mai. Chalbawnga hi Dopawrha fa ni awm tak hian a duh rum thei viau mai a, an zingah pawh hian Siampawrha nen an inang hle a ni. Satluaia chuan, A hun hmain kan lo ti ral khel palh ang. Chuvangin Chhinga leh Chalbuanga hian kan mi zui laite khan zawh hi hel ula, a chak thei ang berin khaw lam pan ngar ngar ula, engkim lal hnenah in hrilh dawn nia. Tin, hrui duk muala lo chan a fuh ber ang tih pawh in hrilh tel nghal dawn nia. A tih tak avang chuan an chaw ṭhing fun te chu an han bar zui mawlh mawlh a. An bar zawh chuan ṭhut pawh ṭhu muang tawh lovin Chhinga te pahnih chu an kal zui nghal a. Chhinga te chu aṭanga hmuam dahnih velah Anni pawh an mi zui laite hnungah chuan an kal ve leh ta a ni. Chutianga fimkhur reng renga mi zui chu Dokhar a nin zawng tak a lo ni ni tur a ni. Zan hnih an zui leh hnu chuan Dokhar a ning tawh lutuk chuan, Ka sai dawp zawk dawn emaw ni le? A ti a ti tawh mai leh nghal. Mawngkawn pawh an hlat tawh vak lo tih an hriat avang chuan an mi zui laite chu helin an khaw lam panin an tlan ve ta par par a. Ralzika pawh an mikhual ralruma thusawi avang chuan a tawng tam lo viau mai. Dohranga chuan, Ka pa, Thangtea nen hian kan va kal mai dawn em ni? a han ti a. Ralzika chuan a chhang hauh lo. Roluapui chuan, I fapa in a biakna che chu chhang ta che maw? Tih pahin an pa chuan nghawk zauh a. Ralzika chuan, Awhaw, min lo bia ni maw? Ka lo ngaihtuah muk lutuk a ni, eng ei sawi a? Tiin Dohranga lam chuan a hawi a. Dohranga chuan, Thangtea nen hian Bungthuam lam chu kan pan mai dawn em mawni chu le ka ti deuh. A han ti leh a, Ralzika chuan, In pahnih chauhin maw? a rawn ti nghal thuai a. A nih mai loh chuan buaina tawk thei reng kan ni bawk si a. Tlangval han hruai teuh ngam chi pawh a ni dawn em ni? tiin Dohranga chuan a lo chhang thuai a. Ralzika chuan, Thangtea chauh i hruai hrang thei dawn em ni? A unaute pahnih hian kal an tum ve ngei awm si a, chu bakah in pahnih chauh chuan a dik lovang. Khawkhat lal ve riang ruang in hmachhawn a tul dawn si a, a han tih chuan Dohranga chu a lo nui sak a. Anni unau chungchang kha chu tih dan ka hre mai ang. Khuaia leh Siama chu hetah lo awm se ka duh a ni. Chuti a nih chuan tlangval sawm velin min zui se a tha mai ang a, a han ti leh a. Chuti an titi lai chuan lal in luh dil thawm an hre ta. Tu aw nge tih pawh an hre chiang hle. Thanghniangin a lo chhawn hnu chuan Dopawrha a rawn nui lut vur vur a. Kha, in va titi muk awm ve. Tunlai chu han rik rep repna tur ka duh hle mai. Ka intawm khaw lo zo dawn, a rawn ti nghal lawng lawng a. Ralzika chuan, A khai aw, pasal tha thin tak hi chu han rik rep rep lam hian inlung hi a len tlat zel a. Chutia rik rep rep i chak chuan hei, Taia hi bung thuam lamah i va zui mai dawn emaw ni le? An ti fiam a, Dopawrha lah chuan rang fahran hian, Engtikah nge kan chhuang? A lo ti sam et leh nghal. Dohranga chuan, A khai, pasal tha, nangte chu phut ngam chi rual i ni lo. I chhungpui nu kan ngam leh si lovang a, kan buai zo ang. Nui var var chung hian a lo ti ve thung a. Dopawrha chuan, A mai mai thin a. Enge bung thuamah chuan tih tur ni reng reng a? Tiin Ralzika chu a melh run mai a. Ralzika chuan, Ni dawn tak e, engmah i la hre ve lo tak ang. Tiin thil thleng vel chu a hrilh ta vek a. An sawi zo chu le, Dopawrha chu a ding khawng nghal lah mai. Thasiam, lo inring nasa rawh. I hnenah khan enge ka sawi kha? Ka hriat chhuah tir leh khawp ang che. Nangmah beng i ei ngei ang. A ti ta cheu cheu mai. A ni lah taka Roziki hian Dopawrha hi a ngaina viau thin a. Thasiama'n nupui atana a rawn dil tum pawh khan an inbiak rem hnuah Dopawrha hian Thasiama hnenah, Nangmah vanga Roziki mittui far khat pawh a far tih ka hriat chuan ka hriat rualin a man pe turin ka rawn pan ngei ang che. Pialral ka lo kai tawh pawh ni se ka rawn kir leh tho vang. Tiin a hrilh reng kha a ni a. Ralzika chuan, Ani chuan tukṭhuan bar kham lamah muangmarin inchhuak a niang chu. An pasal tha Ralruma pawh kha a hmanhmawh tawh viau ang. A ti takah chuan Dopawrha chu a inher vut a, Khawnge, tukṭhuan bar pawh hun dawn e. Tiin a chhuak zui nghal. A chhuak tur leh Dokhuaia te unau daivak lo haw chu an intawk chiah a. Dopawrha chuan, Taia lo haw ve tawh em? A han ti a, Dothanga chuan, Aw haw tawh e, tiin a lo chhang thuai a. Dopawrha chu bu nghut a, engmah sawi tawh lo chuan an in lama pan zui ta a ni. Dohranga chuan a fapa te pahnih lo haw chu a lo hui thuai a, Ka thusawi hi ngun takin lo ngaithla ang che u, tiin Dokhuaia chu an melh a, Hei, Thangtea nen hian bungthuam kan pan a tul a. Nangin khuaah hian ka ai i lo awh ngai dawn a ni. Ka ai i awh zo tih ka hria a, ka ring tawk che a ni. An tih chuan Dokhuaia chu a kun nghal lap mai. A unaupa nen hmun hran daiha an awm tur chu an la tawn ngai loh thil a nih avangin a hrethiam lo hle mai a. Dohranga chuan Dokhuaia awm dan a hmuh chuan mipa fa in ni a, hmun khatah in awm dun reng theih loh hun pawh a la thleng dawn. Chuvangin tun atanga lo zir lawk a tul a ni. Phirin ni avanga engkim a chet rual vek theih a ni lo tih pawh inhriat dun a tha. An ti leh dap dap hnu chuan Dokhuaia chu a rawn dak chhuak a, Va kal rawh u. Kal ve duh viau mah ila, khaw lamin buaina tawk thei reng kan nih avangin kan pahnihnih a chhuah dun chu a that pawh a tha lo ve. Mi sawi kan kai lutuk palh ang tih pawh a hlauhawm alawm. A rawn ti tak thenah chuan Dohranga pawh a nui sak a. Kha kha mipa tawng dan tur dik tak a ni, tiin Dokhuaia darah chuan an beng thak thak a. Tukṭhuan an bar kham chuan Dopawrha pawh inpeih atin a rawn lut a. A thuam a chawi kim leh ṭhap tawh. A kum bih tam ve deuh tawh mah se, pasalṭha satliah pahnih chu a la hen ngei ang le. Tlangaupa leh Val Upa Robula an rawn inzui lut ve nghal a. Ralruma pawh Upa Robuaia nen an rawn inzui lut ve nghal bawk. Dohranga te pafa an inpeih tawh bawk nen, Ralzikan an hriat tur eng eng emaw a hrilh hnu chuan an chhuak ta a. Kawtchhuan thlen chuan tlangval sawm zet hian an lo nghak thap tawh a. Kan sawi tawh ang khan Hmawngkawn tlangval hi a tu a te pawh mai hi Ral ramah a ni emaw, sahrang hmaah pawh ni se ngaihtuahawm an awm hauh lo. Tuna Dohranga kianga kal tur te phei hi chu an khaw tlangvalah pawh a thei fal deuh thah an ni lehnghal. An thinrim hmachhawn chu a chak awm viau loh mai thei a ni. Dohranga ten khua an chhuahsan atanga ni thumna tlai lam zanriah chhum hun vel a ni a. Lalralzika leh a upate pawh Bungthuam lam chanchin te Chin bih tura kal an pasal tha te chanchin te sawi chuan an titi barh barh a. Chutiang titi malh malh lai chuan Lal in kai then rawn rap ri ṭat ṭat thawm avang chuan an ngawi deuh ṭhap a. Lal in luh dil thawm an han hre zui nghal zat bawk a. Tlangau pa in a lo chhawn hnuah Lal in an rawn dai lut ta. Lal in a rawn lut te hmel an hmuh chuan phawk deuh hra chung hian an lo melh ṭhap a. Upa Keisata chuan, Eh! Buanga te lah ni reng cheu chuan, Khawnge kan pasal tha te? a lo ti nghal thuai a. Chalbuanga chuan an pasal tha ten an rawn tirh haw thu leh an chin te chu an han hrilh zung zung a. Lalralzika chuan, A nih leh Buanga, pasal tha te nen in inthen atangin ni engzat nge in rawn thang? a lo ti ve thung. Chalbuanga chuan, Vawiin hi a ni thumna chi a ni, tiin a chhang a. Lalralzika chuan, Aw le, a lawmawm e. In ha viau tawh anga, lo va chawl hahdam tawh rawh u. A ti takah chuan Chalbuanga te pahnih pawh an chhuak ve nghal a. Chalbuanga te chhuah hnu chuan Lalralzika chuan a upa te chu a melh kual te te a. Kan hmanhmawh ngai ta niin a lang. Buanga te sawi dan atang khan min rawn hnaih viau tawh ngeiin a rinawm. Rang taka hrui duk mual lam pana pasal tha leh tlangval te an thawh chhuah nghal mai a va tul hmel ve. A han tih chuan an lu an lo bu nghat nghat hlawm a. Upa Chullova chuan, Lalpa, kan hmanhmawh tha ang. Han khel zui chiamna hman pawh a awm tawh lo va nih chu, a lo ti ve bawk a. Lalralzika chuan, Tlangaupa, nang ka pasal tha te leh val upa te han ko mai ta che, a ti zui nghal zat a. Tlangaupa rang takin a tlan chhuak ve nghal. A hmanhmawh lutuk chu an inchhuih thlu lo chauh lehnghal. Tuibur hmuam da pawh a la ral awm lo ve tihah chuan Valupa Zahnuna a rawn lut nghal a. A hnungah Thangvela leh Chhunṭhianga an rawn inzui lut ve bawk. Mawng pawh an hung fel hman lo ang tihah chuan Pasalṭha te pawh an rawn lut nghal phak phak a. An kim ta maw tihah chuan Lalralzika chu a rawn ding a, Aw le. Kan kokhawm chuk chuk chhan che u chu, tiin Chalbuanga te thu rawn thlen chu an sawi chhawng par par a. A sawi zawh chuan, Tunah hian rang taka hrui duk mual kan pan a tul dawn a ni. Kal vek erawh kha chu a fel lo thei a, chuvangin a kal tur kha chu in kut a awm mai se. Kan tlangval te pawh hi khawchhungah an awm hlawm ang chu maw? A han ti charh charh a. Pasalṭha Zathuama chuan, Lalpa, chuti a nih chuan rang taka tlangval auhkhawm nghal a va ṭha awm ve, a rawn ti ve nghal. An lo buk tliar tliar takah chuan Lalralzika chu tlangaupa lam an hawi a, engmah sawi lo na tlangaupa pawn a lo hrethiam nghal mai bawk a, Lal in chu a chhuahsan leh ta nghal a. Tlangauin tlangvalte a auhkhawm hnu chuan Mawngkawn tlangvalte chu Lalmualah an rawn khat nghal hmur mai a. Mawngkawn khua hian tlangval ral kai chin ngawt pawh 300 dawn an neih avangin Lalmual pawh an khat hneh hle. Lalralzika chu luhkapui sangah dingin a tlangvalte hnenah chuan, Mawngkawn tlangval huaisen tak tak teh u. Tunah hian kan khua chimih vek duhtuten min rawn pan mek a. Anni hmachhawn tur chuan kan chhuak ngam dawn em? A han ti a, tlangval ho thawm chu tha kher mai. Lalralzika bawk chuan, Kan vai vaia kal erawh thil tih chi a nih loh avangin tlangval za in thawk chhuak anga a kal ve lo te pawh lung lovah lak loh tur a ni. A kal chhuak te ang thovin khaw lam a lo awm te pawh in pawimawh a ni. In kutah in nu leh pa, in pi leh pu, in unau te an awm tih hre reng ang che u. Valupa ten a kal chhuak tur an rawn thlir dawn cheu a, rilru tluang takin in lo dawngsawng dawn nia. A ti leh hnu chuan Valupa Zahnuna a rawn ding chhuak ve nghal a. Valupa Zahnuna chuan tlangval ho chu a laiah a han then phawk phawt a. Chutah a ding lama mite atangin tlangval 50 thlang chhuakin vei lama mite atangin 50 a thlang chhuak bawk a. Chung ho chuan hrui duk mual an pan dawn ta a ni. Pasaltha te zingah pawh Pasaltha Zathuama, Aikhuma leh Kawlvuana ten Val upa Thangvela hovin tlangval te chu an ho dawn a ni. A kal tur zingah hian Dokhuaia leh Siampawra pawh thlan an ni ve a. A kal tur an inthlan fel chuan an ralthuam la turin mahni in lam theuh an pan nghal a. A inpeih hmasa apiang chuan kawtchhuah lam an pan nghal zel bawk. An kim hnu chuan Hruiduk mual lam chu an pan nghal par par a. An thlen hma deuhin Pasaltha Satluaia te nen intawkin Valupa Thangvela chuan khaw lam pan tlang mai tura a tih pawh chuan kan chau lo ve an tih tlat avangin an ti lui duh ta bik lo va. Hruiduk mual chu an hnaih viau tawh. Dokhuaia beng fing tak chuan thawm a hre zui nghal. Pasaltha Zathuama hnenah chuan, Ku Thuam, thawm chu in hre ve em? an ti a. Hria an awm ve lo avang chuan a beng chhe ri emaw a ti hman hial tawh. Mahse a thawm hriat ngai bawk a hriat leh tak avang chuan Pasaltha hmahruaitu Aikhuma chu ding lawk turin an ti a. Aikhuma chuan mak ti taka en he haw chung chuan, Eng thil nge ni ta? tiin a melh hau mai. Dokhuaia chu beng si thlapin leiah chuan an kun hniam a. A rawn hawi chhuak leh chuan, Mi thahnem takin helam hian rawn pan a ni. An la hnai lutuk lo maithei. An tih chuan Pasaltha Kawlvuana chuan, Chuti chu hmanhmawhin kan ṭan hmun tur i pan thuai ang u. Tiin hma lam pan chuan an duk nghal ta pur pur a. Hruituk mual an thlen chuan pasalṭha te chuan tlangval te ṭan hmun tur chuan han rem fel zung zung a. An ṭan hmun tur ṭheuha an awm hnu chuan Val upa Thangvela chuan Tumain pasalṭha Zathuaman thal a thlah hma loh chu thal thlah loh tur a ni. A ti leh dap dap hnuah an ṭan hmun ṭheuhah chuan inring takin an ṭhu ngawi ta ṭhap mai. Siampawra leh Dokhuaia pawh inhnaih takah ṭan hmun remin hma lam chu an bih dun ngar mai a. Hmuam da thum vel chutianga an awm ṭhap hnu chuan thawm an hre ta. Rei vak loah an hmahruaitu pawh an hmu zui nghal a. Hruiduk mual an rawn lut chiah tihah chuan An hma lawka pasal tha tih hriat fahran, anmahni hnungchhawn zawnga ding an hmuh chuan an ding nghal thap. Pasal tha Kharvunga chuan, Tu ngei nih? Kan kal ti kham zawngin lo awm hlek suh, an ti thawr a. An hma a mi lah chuan, Hawi pawh rawn hawi lem lo hian, kir leh zawk rawh u, a lo ti ve tlat thung. Kharvunga chuan, Tu chu nge maw i nih a? Thu petu emaw i intih mai chu le? Kiang rang rawh. A nih loh chuan ka ngen mu hi i dawng ngei ang. A han ti chhum leh hmak a. Anmahni hnungchhawn tlat tu chuan nuih hak hak pah hian, E khai, pasal tha, in rawn kal thui tawh viau na a, in kir leh mai hi in tan a tha ber. A nih loh chuan ka that vek ang che u. A rawn ti ta tlat mai. Pasal tha vut taia chuan Kharvunga chu, Khawi maw, kiang teh. Hun min khawhral sak mai mai a nih hi. Kan sai let tawp teh ang. Tiin anmahni hnungchhawn tlattu lamah chuan a silai chu a lek chhuak ta. Mahse thalfang a rawn thlawk fur a, Vuttaia chu ṭe nghal ṭhat a. A ban rek kilh hmaih chuan thalfang a rawn lut tlang ngur mai leh nghal. Vuttaia chuan an tlangval hruai hote hnenah chuan, Kap rawh u, an ti tuar a. Mahse Kharvunga chuan ban a lo phar thuai a. A chhan pawh mi engzat nge an nih a chian tlat lo va. An lo hual bet vek tawh pawh a ni thei. Chuvangin a taka chet thawh ngawt chu a fu lo thei tih a hre tlat a ni. Kharvunga chuan, Tute nge in nih? a han ti leh thawt a. An hma a mi chu muangchang a rawn inherin, In pan tum, mawngkawn mihrangte kan ni e. Hei aia thui hi chu in rawn pen thiang tawh lo. Dam in la duh chuan kir leh mai rawh u. Dam thlap si, thu pe aw tak si chuan a rawn ti a. Kharvunga chuan, Kir leh mai tur chuan kan rawn pen thui mah mah tawh. In lal biak ngei ngei ka ngai, a lo ti ve tlat thung. Zathuama chuan, Kei hi lal ai aw rawn pen chhuak ka ni a, kan lal hnena i sawi duh chu i sawi thei ang, a lo ti ve tlat bawk. Kharvunga chuan a hmaa pasal tha chu kah lirh tawp a chak kher mai. Mahse chu chu thil fin thlak a ni lo tih a chiang bawk si. Kharvunga chuan, In lal ngei a ni biak ka duh, a la rawn ti ve fan a. Zathuama chuan, Tikhan sawi mai rawh. Enge in tum tih leh engvanga helai rawn thleng hi nge in nih kan hria alawm. Chuvangin khalai bak kha chu hma rawn sawn tawh hlek suh u, an ti vin ve deuh that a. Khuanglam tlangval tawnhriat la nei tam lo tak tak te chuan chutia mi pakhat lekin a dang khawmuang reng chu an ngaithei ta lo ni tur a ni. Tlangval pahnih hian Kharvunga chu rawn pel thuakin Zathuama lam hawi chuan an hriam chawiin an rawn tlan chhuak ta. Zathuama bul an thlen hma chuan tu emaw hi a rawn tlan chhuak puat a, chu mite pahnih chu an ṭe dun nghal ṭhawt a. Anmahni kut rawn thlaktu lah chu a pil bo zui nghal daih leh nghal. Zathuama hmaah chuan ril tla purin an bawk zui nghal thlawr a. Dokhuaia chuan a rawbul suih hriam hmawr ve ve a thisen thar lam tak luang zaih zaih chu enin a nui suk a, ṭan hmun a rem zui leh nghal. Khuanglam tlangval te mak ti chu an ka ho ringawt mai a ni. Chutiang em em a che rang chu la hmu ngai hlawm hek lo. Kharvunga hlei hlei chuan mak a ti tih hriat tak hian an tlangval tlu ta te chu a melh vung vung ringawt. Pasalṭha Hualngama chuan Kharvunga beng bulah chuan Engzat nge an ni ang aw? Kan bawh thut mai dawn em ni? A va ti sur sur a. Kharvunga chuan a chhang hauh lo. Chutih lai chuan Zathuama chuan, In kir dawn nge? Kan kir luih tir dawn che u. Tiin a rawn au lung lung a. Kharvunga chu a ner sawk a, ring zet hian, Buang aw! an ti thut mai a. Khuanglam tlangval te chuan an pasal tha au ri an hriat rual chuan hma lam panin an rawn dawk chhuak nghal. Zathuama silai chu a puak nghal dawp a, chutah le, kil tin atang chuan silai puak thawm leh thal fang ri fur fur thawm chu a inchhawn nghal ta zawt zawt mai. Khuanglam tlangval te chu an let nghal phawk phawk mai. Silai ri a reh fel meuh chuan khuanglam tlangval 30 dawn an tlu hman tlat. Chutah le, mawngkawn mihrang te chu chak tak tak hian an rawn dawk chhuak phut phut a. An tlan liam leh nghal daih zel leh nghal. An tlan liam rual chuan khuanglam tlangval te chu an ṭhingṭhi nghal hnawk hnawk zel mai bawk. Chutiang ngawt chuan rei an ding dawn lo tih Kharvunga chuan a hrethiam ve ta. Ring takin, Duh tawk rawh u, mipa leh mipa chu inhmachhawnin kan ti dawn lawm ni? a ti zo chiah chu. A beng thawi thih sar sar khawp chuan thal fang a rawn dawk chhuak fur a. A hnunga khuanglam tlangval pakhat chu a eu nghal awr mai. Khuanglam tlangval te chu a zah ve pawh ding an awm tawh lo. Mawngkawn tlangval te chu an rawn chhuak ve ta. An hual nghal thap a. Pasaltha Kawlvuana chuan, Engti turin maw kan khua in rawn pan a? Khang pasaltha lak tlak lo tak tak te phuba kha in rawn ngaihven deuh tihna em ni? Tiin ngeiawm deuh hian an nui kak kak a. Vuttaia chuan, Kan thiante thisen kha a thlawnin a luang hauh lovang. A rawn ti ve hmak a. Siampawra chuan, A luang chu ni deuh ber tawh hi maw? A lo ti zauh a. Mawngkawn tlangval te chuan nui zui hak leh nghal. Vuttaia chuan Siampawra chu kawkin, Nang kha, mipa takin min hmachhawn ngam em? A rawn ti vin nghal tuar a. Siampawra chuan nuih huah huah pahin, Nang kha maw? Ngam teh reng mai. Nang ang kha chu kan khaw naupang ho pawn an chai lam nasa thei viau ang che chu. Tih pah chuan a fei nen chuan Vuttaia chu a hnaih nghal ruak mai. Vuttaia chuan a ban lehlam khai deuh hnuang chungin a rawn hnaih ve hrut a, a insiam rem fel hman meuh lo. Siampawra chuan Vuttaia lamah chuan a fei chu a khawh chhuak zawk mai a. Vuttaia lo inring hman hek lo. A thinkhuar zawnah Siampawra fei chu a lut hrawih. Nep lutuk! Tih pah a fei pawh dawh zawk leh vaih kual pawp chu a rual a. A fei hmawr hriam chuan vut taia hrawk a at thler nghal duai mai. Vut taia chu a ṭhing ṭhi hnawk a. Hma lamah a tlu bawk nghal thlawrh. Khuanglam pasalṭha Hualngama chuan mai mai che chuan tih pah Siampawra lama rawn tlan chhuah chu an rual a. Mahse a tum ram a thleng hman tlat lo. Dokhuaia chu a ran a rang mang kheng a rawn dawk chhuak zawk pahin Hualngama chu a rawn vai er nghal ngawk a. Tlan tlang nghalin Kharvunga hrawkah chuan a chemin a tin nghal vang mai. A che ran em avangin Kharvunga pawh a lo inring hman lo deuh chu a ni. Makti takin Dokhuaia chu a melh ran ringawt. Dokhuaia chuan, I naute hian ralthuam dah thlak tir rawh. A han ti hul hak a. Dokhuaia hnunga ṭhingṭhi hnawk tawh Hualngama chuan a chem chu chhar leh zal zalin a ding chhuak phut a. Dokhuaia sah tum chuan a kut a lek kang chiah tihah chuan thalfang paruk ngawtin a rawn thil nghal hrawih a, hreh zetin a sir tluk ta ngut mai a ni. Dokhuaia chuan Kharvunga hrawk chu a nawrna zual sava, Ka sawi ang khan i ti dawn nge? Kan chimih vek dawn che u. A tih leh tuar takah chuan at sona chi ni tawh hek lo. Kharvunga chuan a naute chu an ralthuam dah thla turin an hrilh a. An ralthuam an dah thlak takah chuan Hmawngkawn tlangval te chuan an rawn phuar nghal nghauh nghauh a. An phuar fel chuan khaw lam panin an chhawm haw zui ta. Hrui duk mual hi khua atangin a hla lutuk loh avangin Lenghawn ar khuan hnu lawk chuan an inpal lut ta a ni. Dohranga te pawhin Bungthuam an hnaih viau tawh. Bungthuam khan atanga Farzawl khawkhan inthenna an pelh hnu lawk chuan Ralruma chuan hetah hian ka pensan ang che u. Khua kan luh tlan chuan thil dik lo zawk a thleng palh ang e. A han ti a. Dohranga pawh chuan dik viaua a hriat avangin Ralruma chu a peng ta a ni. Chhun vanglai tak a ni a. Khaw thim hma a khaw luh hman ngei tum chuan an kal par par a. An kal chak bawk a. Ni suk chen vel a nih chuan Bungthuam khaw kawt chhuah an thleng ta. Muamta chhung vel an thut chawlh vang vang hnu chuan khaw chhung lam panin kal an siam leh ta a. Bungthuam mipuite chuan an lo thlek ha ha hlawm a. An nula te chuan Dokhuaia leh Dohranga chu an melh duh bik zual emaw tih turin an melh leh vang vang thin. Dohranga'n lal in pan nghal tur a tih avangin lal in lam pan chuan an kal par par a. An kut chuan an ralthuam a hlat lo tlang kher mai. Lalmual an inpal thleng a, Dohranga chuan Laltual atang chuan, Lalpa, i lal inchhung kan rawn dai lut thei ang em? An ti lang lang a. Lal inchhung a lo awm Roziki chuan tu aw nge tih a hai lo chiang viau a ni. Ka u, tih thawt pahin a tlan chhuak nghal. A hnungah chuan Thasiama leh Lal leh upa te chuan an rawn zui ve nghal. Lalin kawngka atanga hlim tih hriat taka Roziki rawn tlan chhuak chu an lo thlir thap a. Dohranga bula rawn thlen chuan, Ka u, ka ngai lutuk che, oi, ku Dova pawh. Tih pahin a u leh Dopawrha chu a kuah chuk chuk a. Dohranga chuan a farnu chu cher deuh kiam tawh tura a ngaih laiin a taksa te chu a thain a vun a nung sar mai bawk si. Mak a ti ru viau a ni. Ziki, i dam tha em? Khawngain pa, a lo ti nghal thuai a. Roziki chuan, Ka tha lutuk alawm ka u, ka pasal pawh a awm e, ani pawh dam tha e. Tiin hlim takin lal inchhungah chuan an inkai lut ta a. Roziki chuan, Ka u, hei taia kha em ni, tu zawk nge? Tiin a nui har har a, Dohranga chuan, Aw ni e, Thangtea zawk kha a nih hi, an ti a. Dothanga chuan ani chu a lo nuih var var bawk a. Roziki chuan, Taia, i va lian tawh ve aw. I hmel te lah chu a tha hle mai. I unaupa a dam em? A han ti chul a. Dothanga'n a chhan mek lai chuan Thasiama chuan, Udova teh nawlh chu engtia kan khua rawn kai ngawt nge maw i nih le? A han ti a, Dohranga chuan, A, kan han vak khawthawng mai mai a nia. Ziki hi kan ngai deuh tawh aniang. Tih pah chuan ralrum a sawi Thasiama nupui hruai luh chu hmuh tum takin a mit an len kual a, mahse hmu a nei tlat lo. Lal leh upa te mitmengah pawh rinhlelh tur a hmu bawk si lo. A farnu lah chu a hlim em em bawk si. A ngaihtuahna chu a buai kher mai. Dohranga chuan, Lalpa! Tlangval sawm lai ka rawn hruai bawk nen, engtin nge niang? A ti takah chuan Bungṭhuam lal Thanghuta chuan, Aw, a ni dawn maw? Anni ho chu ka upa te inah thleng mai se la, nangni pahnih leh hei val upa ni awm tak hi ka inah in thleng dawn nia. A han ti nghal zung zung a, Dopawrha chuan, Val upa chu ka ni lo a nia aw, a lo ti hluk a. Dohranga chuan, Chuti tur em ni? In rorel te kan ti buai mai mai ange. Keini chu khawiah pawh kan thleng thei a nia. A han ti a, Lalthanghuta chuan, Mai mai thin a. Chutianga thu pawimawh in hriat ve loh tur rel tur va awm suh. Ziki, zanriah kha han thlak belh deuh lah. A tih lai chuan Roziki fate pahnih, rawl thar kai ve lek lek tawh te chu nui bawk bawk chungin an rawn lut a. Inchhunga mikhual an hmuh chuan an ding nghal chawt a. Thasiama chuan, Taia, lo kal teh u. Hei hi i nu in a sawi thin, mawngkawna i putea a nih hi. Chuan hei hi i unaupa aw. Tiin Dohranga te pafa chu an kawk a. Thavunga chuan, Pute, in dam em? An ti nghal thuai a. Dohranga chuan, Kan dam e, tunge in hming le? A han ti a, Thavunga chuan, Kei hi Thavunga ka ni a, chuan hei ka nau hi Rosiama a nih hi. A ti fel fak a. Dothanga chuan, Thavung, khawi lai nge in pasal tha Ralruma te in hi min va hruai lawk teh a? A han tih chuan lal inchhunga awm te chu mak tih hmel tak hian an ka hau hlawm a. Thasiama chuan, Thangte, Ralruma tih hming pu pasal tha kan nei hleinem, a rawn ti ta mai. Dohranga chuan, In ti tak tak em ni? A rawn ti nghal thuai bawk. Lalthanghuta chuan, Enge thil awmzia ni ta ngai le? Ralruma tih hming pu ka khuaah pasal tha lovah pawh an awm ka hre hauh lo mai a, a la rawn ti zui leh nghal. Dohranga chuan ngawi vang vang a, nakinah chuan an lo kal chhan dik tak chu a hrilhfai ta vek a. Lal inchhung chu reh thap mai. Lalthanghuta chuan ngawi vang vang a, Dova, in rawn kal chhung hian inkhua chuan buaina an tawk ang tih ka hlauhpui mang tak che u aw. An ti nghal vawng vawng a, Dohranga pawh a rilru a buai ru viau mai. Khaw lam chu a ngaihtuah hauh lo va, mahse tunge hetianga dawt a bum chhuaktute hi ni ang? Enge an duh anga? Engvanga hetianga rawn ti hi nge an ni ang tih te chu a rilru kaptu ber a ni ta. Dopawrha chuan, Dova, kan hmel pawnga zet chuan min lo va bum kual thui ve le. Engvanga hetianga finrawl chhuah min bum chhuak mai hi nge ni ang aw? A tih vang vang hnu chuan, A, engpawh ni se hei, ka zik hmeltha i hmel kan hmuh leh phah ta reng reng a, a lawmawm viau tho ve. An tih zawm daih a, Roziki chuan, Ku dawva thin hi aw, tiin a lo nui har har mai. A farnu hlim hmel chuan Dohranga thinrim zualpui pawh chu a ti dai ve deuh thei hial a ni. A tlangval hruaite pawh upa ho ten an hruai zawh vek hnu chuan Lal inchhungah chuan khun khan takin Thasiama te pafa nen an titi ta a. Dopawrha chuan Thasiama hnenah chuan, Siama, in khaw thlen hma a chawhma kal vel tura khan peng awm kha eng khaw khan nge ni reng reng? tiin an zawt a. Thasiama chuan, Farzawl khaw khan a nih kha, a lo ti thuai a. Dohranga chuan, Farzawl khaw khan i ti a mi? A rawn ti nghal zat a. Thasiama lo buk nghat takah chuan ngaihtuah muk hmel tak hian an ngawi zui vang vang a. Mahse rinthu mai lo chu han ngaihtuah chhuah thei erawh a nei bawk si lo. Dohranga thu ngawi ta reng chu Dopawrha chuan, Ekhai, Pasaltha, inngaihtuah buai hun a ni lo ve. Hei, i farnu pawi ti hrilh hai dawn dawn alawm. A rawn tih takah chuan a ni teh tak e tiin titi dang vawrh chuan an phul ta hlut a. Dohranga pawh a tawng tui tam ve fu mai. An chawthlak belte hmin chuan zanriah an bar zui ta a. Zanrian bar kham hnu chuan Dothanga chuan, Khawnge, Zawlbuk te ka va lawi ve phawt ange. Thavung, in unau khan min va hruai dawn em ni? Inzawlbuk awmna pawh ka la hre si lo. A han ti a, Thasiama chuan, Zawlbuk pan kher pawh a ngai emaw ni le? In kal chau si a, an lo buan leh si cheu anga in chauh belh chhah lutuk ange, a rawn ti a. Dohranga chuan, E khai, tlangval alawm an nih le, va kal rawh se. A rawn ti ve takah chuan, Thavunga te unau chuan phur takin Dothanga chu an chhuahpui ta a. Zawlbuk an thlen chuan Hmawngkawn tlangval dangte pawn an rawn fin ve ta bawk nen. Dothanga chuan, Vunga, va let tawh mai rawh u. Hei, thiante an awm ve tho bawk a, ka bo em tawh lovang chu. A han tih chuan Thavunga te unau pawh an kir ve leh ta a. Zawlbuk an hnaih viau tawh tihah chuan Zawlbuk thawm tha tak chu an han ngaithla vang vang a. An zinga upa ber chuan, Keini lo khual dang an awm a ni maw? tih sup pahin Zawlbuk lam chu an pan ve ta nghal a. Chhunzawm leh zel tur.